Chibai vek ule, tun tum video ah chuan kum sangha zakua sawmkaw kuma tih chhuah movie hmuhnawm leh mit ti tlai tak Pretty Woman tih hi tawikim taka thlira ngaihthlak ho zuai zuaina hun i lo nei leh ang u hmiang. Hollywood Hills ah chuan business party lian leh ropui tak buatsaih mup mup niin sumdawng lian leh hlawhtling mi hausa tawn tawn ni bawk Edward Lewis chu guest of honour niin Edward hi New York lam chhuak sum siam thiam chungchuang tak mai niin company tlu chhe lek lek tawh leh talbuai mek te chu leiin hlawk takin a hralh chhawng leh thin a ni. Party na atanga kal hrang detin Edward chuan a bialnu chu phone in a bia a, business trip a neih leh tur atan a ruala kal ve turin a sawm bawk a ni. Mahse a bialnu chuan a lo zinpui chak aw zawng lo ni ngei tur a ni. Ka pualin nun hman tur ka nei ve bawk. A thu hrimah i duh duh huna i hma a rawn lang nghal zel turin call girl pawh ka ni lo a lo ti zek a. Chu mai chu la duh tawk lo cheuhin a la then zui. Chutia a bialnu ina a rawn then thut mai chu chhe tein a tal buai ve deuh ni ngei tur a ni. Hma takah party chu chhuahsanin a lawyer Philip-a sports car ui zet chu car khalh thiam tha fum ve hauh lovin a hawl chhuak ve ta ringawt a. A neitupa pawhin tih ngaihna hre lo tak ui ruh ang reng deuhin a thlir zui vang vang ringawt mai ni. Edward chuan Hollywood-a hmun chawphnawk lam deuh, an thiani te len ve deuh chu thleng hlawlin ral atangin nawh chi zuar KS, Vivian Ward leh a thiannu, Kit te chuan lo hmuhin Vivian zawk hi sports car lam ngaina tak mai a ni bawk a. Chu chu a thiannu pawh hian lo hre chatin an hma lawka sports car nalh tak rawn ding vang chu va hnaih a. A neitupa pawh va chu e kha vel turin a nawr ta ni. A thiannu thurawn ang ngeiin Vivian pawhin sports car neitupa chu va pawhin Edward chuan Beverly Hills lam kawng kal dan a lo zawt a. Vivian lahin a thlawn ngawt a kaihhruai chu a tum bik der lo. A phut ang zat pawisa pe tura an inremsiam hnu chuan an tlan chhuak ta. Vivian chuan an car chuan a chungchang chu sawiin a titi tui hle a. Mahse motor khalh thiam tha chhum lo Edward chuan a hrethiam pha ve meuh lo thung a. A hnu lawkah phei chuan Vivian zawk chu motor khalh tura tiin an thlenna tur Regent Beverly Wilshire Hotel-a hruai thleng turin a ti bawk a ni. Hotel chu thlengin Edward chuan zan hun a bula hmang turin a sawm leh a. Vivian-in a inchhiarna zat a sawi hnu chuan Edward pawhin pawm sak lehin lungrual takin hotel chhungah chuan an inzui lut dun ta ni. Mahse le, Vivian-i inchei dan tawngchham leh over lutuk chu hotel chhunga lo awm mek te chuan an hmu duh hlawmin mak an tih hmel hlawm viau. Edward-a hotel room-ah chuan lut dunin a chhung chu a lo puiin a lo zau em em mai lehnghal a. Ani ang KS man tlawm chi tan phei chuan chutiang hotel room chhunga han lawi luh ngawt pawh chu thil chhinchhiah tlak tak a tling sa nghal pang mai awm e. Titi dunin Vivian chuan a nih leh nupui emaw bialnu tih vel hi i nei ve reng reng em tiin zawhna a zawt a. Edward chuan ka nei ve ve. Nupui hlui ka nei tawh a, ka bialnu nen kan inthen hlim hlawt bawk tiin a chhang a ni. Wine changkang chi te chu order lut hem hemin an inkawm chho dun zel a. Vivian-i mi ze langtlang leh mawlmang tak te chu Edward chuan ngainat riauna neiin tih loh loh te chu a tihpui ta a ni. A tuk zingah chuan sam lem tel lova Vivian-i lo muhil bem lai chu hmuhin, Sam lem tel lo khan i tha zual daih zawk a nih kha tiin a fak vei luam a. Tuk chhuan tui hnai tak te chu ei dun lehin, ei tuam tuam pahin Vivian chuan, A nih leh enge i thawh thin, engti mi nge i nih reng reng a tiin zawhna a zawt leh a. Company tal buai leh tu chhe mai tur ho hi ka lei khawm a, chung ho chu te tak te te ah ka then sawm leh a, hlawk takin ka hralh chhawng leh thin a ni. Tunah pawh hian company tal buai mek, he lai mek ka nei a, ka lei thei a nih ngat chuan US dollar billion chuang hlawkna min thlen thei tu a ni ngei ang tiin Edward chuan a chhang a. Tin kar khat chhung vel lawng tuktu James Morse-a company a laksak theih hma chu a bialnu lem chang a, business event hrang hrang a tlawhna a. tel ve thin turin a sawm bawk a. Lawmman atan US dollar 3000 bakah ni ruk chhung a thuamhnaw duh zawng zawng lei sak a tiam bawk a ni. Vivian pawhin chu sawmna duhawm tak chu pawmin Edward pawhin a duh zawng leina tur pawisa tam tham tak chu pein James Morse leh a tupa te nena zanriah an kil ho hun a hak tur thuamhnaw mawi tak lei turin a ti a ni. Tichuan Vivian pawhin phur takin thuamhnaw lei tumin Rodeo Drive dawrah chuan a tei lut a. Mahse dawr nghaktute chuan a lan dan chenghneng leh uchuak tak te avang chuan a leina tur pawisa a neih tak tak pawh ring lovin an lo pek chhuak lo chauh a ni. Rilru na takin an thlenna hotel lamah bawk chuan a kir leh. Chutah chuan hotel manager Barney nen inhmuhin a inchei dan vel atang chuan ani pawhin mak a lo ti viau. A chhan chu an hotel ang, hotel changkang leh man to takah hi chuan a incheina ang inbel ching tumah an tei lut ngai lo miau a, lawi luh enah pawh an en ngai lo hrim hrim a ni. Chuvangin Barney chuan dil chhut takin zawhna hrang hrang a zawt kual a. Vivian chuan Edward Lewis-a mikhual a nih thu sawiin bellboy pawhin Vivian thusawi chu a dik thu a rawn sawi ve chat bawk. Barney chuan Vivian chu a office-ah hruai lutin he hotel-ah hi chuan mikhualte reng reng chu mawi hnai leh smart taka inthuam thin turin dan kan siam a tiin a incheina chungchang chu an kher chan dawn viau a. Chu veleh Vivian chuan Edward-a pawisa pek tam tham tak te chu khawr nuai a rawn phawrh chhuakin lei ka tum a, lei an phal hleinem tiin a hma lawka a thil tawn chungchang chu lungawi lo takin a hrilh vek. Tichuan Barney chuan dawr hrang hrang te chu biak kual sak nghal zung zungin thuamhnaw mawi leh nalh tak tak a lei theih nan ruahmanna a siam sak ta a ni. Tichuan thuamhnaw nalh tak tak a lei zawh hnu chuan hotel ah kir lehin Barney hnenah chuan lawmthu sawiin Englo mi zingah nungchang mawi leh thil ei dan mawi hnai tak te hi min zirtir leh thei angem le tiin Barney puihna chu a ngen leh. Barney pawhin a ngenna chu pawmsakin tha takin a zirtir leh ta a ni. Hotel-a rawn let leh Edward pawh pangngai taka Vivian-i inchei an hmu zet chu a tuiral lo chauh a ni ber mai. Thlek vang vangin i mawiin i nalh tak zet tih sup pahin zanriah ei chhuak turin a kai chhuak zui ta a ni. An dinner meeting na hmun tur chu thlengin Vivian-i chu company neitupa James leh a tupa David te hnenah inhmelhriat tirna te neiin a tupa James hi a pu boral hun a, company enkawl tur atana an hual sa deuh a ni bawk a ni. Nimahsela Edward-a'n an company a leisak hun a, a tih dan tur a sawi erawh chuan a neitupa James-a thin a rim ta tlat. Chutianga hmun hrang hranga thensawm atan chuan a lo phal aw khaw zawng lo ni ngei tur a ni. Thinrim takin an thawhsan pu tu daih. Edward leh Vivian te pawh hotel-ah let leh tawhin Edward chuan a inthlak danglam dan chu tha a tih thu sawi lehin a sumdawnna chungchang bakah sawi chhuah a duh ngai hauh loh. Tuma hnena a sawi ngai loh a mimal nun te chu chipchiar taka sawiin a inphawrh nasa viau bawk a ni. A tuk zingah chuan Edward pawhin a chhuah hmain Vivian-i chu a credit card pe lehin a duh zawng zawng leia bazar leh turin a ti a. Mahse Vivian chuan dawr nghaktuten engmah lei pawh an phal ngai hleinem tiin a hmani lama a thil tawn chung chang chu a sawi chhuak a. Chu veleh Edward chuan kai dawr dawrin a bazar pui ta a ni. Dawr manager bulah chuan, In dawrah hian sum tam tham tak hman ral kan rawn tum a nia a tih zeuh hnu phei chuan dawr a thawk ho zawng zawng chuan Vivian-i hlir chu an buaipui ta luih luih mai a. A inhmeh tur leh a mil tur tak tak hlir thuamhnaw thahnem tawk tak an lei hnu chuan a hmani lama tham lo taka chawngkhum a Lo dawngsawng tha duh hauh lo tute dawr Rodeo Drive ah bawk chuan va tek lut leh ngatin, Min la hria em? Min be tha duh ni ula chuan in hlawk phah viau tur a nia in ti sual hle mai tih pahin a chhuahsan leh hmak a, thuamhnaw thahnem mang tara nen hotel lamah a kir leh ta a ni. A hnathawhna lamah pawh Edward chu a lawyer Philip chuan a ngaihtuah thu hrilhin, Tunkar chho chu i mi zia danglam riau mai. Hetiang hian i awm ngai miah si lova i chungah eng nge thleng a a tih phah hial a ni. A tukah chuan Edward chuan Vivian-i chu polo game khelhna ah hruaiin sumdawnna avanga chulai hmuna kal chu an nih thu hrilhin a lawyer Philip leh a nupuite chu inhmelhriattirna te neiin Philip pawhin Vivian ngei hi Tun kar chho a an hotupa, Edward-a mi ze danglam em em na chhan chu a ni tih a hrethiam bawk. Zan hmasa lama an zan reh eipui, James-a tupa David leh Vivian te chu inhmu fuh hlawlin an inbe vel lai chu Philip chuan ral atanga lo hmuhin Edward-a bulah chuan, Ani saw corporate spy a ni mai lo maw? Kan information te hi James-a bulah a put ru leh zel dawn tihna a nia aw tiin a zel din thui hman viau. Mahse Edward chuan chutianga engmah hlauhthawnna tur a awm lo. Ani te chu KS kawng sira ka hmuh chawp mai mai nih saw a ti. Chu veleh Philip chuan Vivian-i chu va hnaih nghalin tenawm takin Edward nena hna in thawt zawh fel veleh ka bula awm ve thung ang che aw tiin a thlem vel. Chu thil chuan Vivian-i pawh a ti thinrim hle. A nihna dik tak mah ni se a phalna la hmasa hauh lo va, mi hnena a lo puan zar avang chuan a rilru a na tak zet a ni. Hetiang em em a tlawm hian tuman min la siam ngai lo tih pahin a insiam mawlh mawlh a. Edward-a hnenah chuan, Ka kal hmain ka hlawh tur min pe rawh a ti a, ani pawhin awlsam tein a pe ve mai bawk. Mahse Vivian chu pawisa la miah lovin a chhuak tih hmuhin Edward chuan a va um chhuak nghal. Kawngka bulah chuan va nang fu hman hlauhin ngaihdam teh a dil a, David-a a bia kha a thik tih a inpuang bawk. Vivian pawhin khatiang khan vawi khat mah min tina tawh ngai lovang che tiin awm ve leh chu a remti ve leh ta hlauh bawk a ni. A tukah chuan Edward pawhin Vivian-i chu San Francisco-a Opera Theatre-ah La Traviata a enpui a. An thil en story chu nawhchi zuar hmeichhe pakhatin mi hausa tak a ngaihzawnna chungchang vel niin ama nihna a nih vang nge mawni? Chu thawnthu chuan Vivian-i chu hneh hlein a mittui a far zung zung. Zanah chuan Vivian chuan Edward-a chu a tuka hna kal lova Nilenga a bula hun hmang turin a sawm a, Edward pawhin a pawm sak. Chawlh la ngai miah lo, Edward-a'n chawlh a lak thut avangin Philip pawhin mak a ti leh tawh rap. Tichuan Edward leh Vivian te chu park-ah te leng dunin, thil hlimawm leh mawlmang tak tak te ti dunin hun nuam tak an hmang a ni. Vivian chuan zana Edward-a a muhil lai te chu a ruk a kiss zeuhin Edward-a chu a duhin a hmangaih tak zet tawh a ni tih a inhre chiang hle bawk. Lehlamah Los Angeles-a a kal chhan ber a hna pawh a zawh dawn thuak tawh avangin Edward pawh New York lama a let leh thuai a ngai tawh dawn a ni. Vivian hnenah chuan, Hmuh leh ngei che ka duh dawn nia aw. Khawlaiah kalin in zuar tawh lo la. Apartment nuam tak ka lei sak bawk che anga chutah chuan cheng la. Car nalh tak ka lei sak bawk ang che. Chuan thla tin i hman tur pawisa ka pe ziah bawk ang che. Chuan regular takin ka rawn tawh thin dawn che nia a ti a. A thil sawi te chu a it awm hlawm teh reng nen Vivian erawh a lawm ta hauh lo. KS ang chauhin min la treat reng a ni maw tiin a offer pek chu a hnawl sak hmak. Sawi chhunzawm zelin Vivian chuan, Hmeichhe naupang ka nih lai khan thu ka awi loh chang apiangin ka nu khan inchungah min khung thin a. Ka suangtuahnaah chuan Lalfapa, sakawr vara chuang hian ka tanna hmun atang khan min rawn chhan chhuak hlauh se aw tiin duhthu ka sam thin a, a ti. Chumi hnu chuan Edward chuan a lawyer Philip hnen atanga call dawngin James khan duhthlan tur dang a nei tawh lo a ni ngei ang, a company chu hralh a rem ti ta e, a rawn ti. Edward chuan a rang thei ang bera meeting lo set up nghal tur a tiin meeting chu neih a ni ta. Edward chuan midang ho zawng zawng a lawyer Philip pawh tiamin chhuak vek turin a ti a. James chu amah chauha biak a duh thu a sawi a ni. An chhuahsan zawh vek hnu chuan i company hi lei a, thensawm ka tum tawh miah lo nia aw. Chu ai chuan i company tung ding leh thei tur hian thawhpui che ka duh zawk a ni. Tihchhiat che hi ka duh miah lo tiin Edward chuan a sawi ta mai. Chung thu lo hre rutu Philip chu a awm hmunah a lo thin ur ve leh em em tawh mai ni. Ani thleng pawhina a hnem hnan ve theih tur thil hmin sa a tih bam leh tak vek avanga Lungawi thei thlawt lo Philip-a chu Edward-a chhuah chhal turin a thlenna hotel lamah a va kal ta vang vang a. Mahse Edward chu lo awm lovin Vivian chiah a lo awm a ni. Philip chuan pawi a ti chuang lo tulh tulh. Vivian chu a chhut hnaih sauh sauh a, Nang hi Edward-a mi ze inthlak chhan chu i ni tiin sual luih a tum ta. Chutih lai tak chuan Edward pawh rawn thleng ve chiahin Philip chu a rawn ṭham sawn dawr dawr a, a hnek siah bakah ban a nih thu a hrilh bawk. I tan kum sawm chhung hna ka thawk a, awlsam tein min ban leh si ang maw tiin Philip pawh a thin a ur hle. Edward lahin, Ka tana thawk i ni tak tak lo, pawisa vang chaw thawk i ni, chuan he thil thleng hi i thiam loh liau liau a ni bawk tiin chhuak nghal turin a la ti hmak zui. Edward chuan Vivian hliam te chu enkawl sakin thil thleng a hriat hnu chuan ama hlawkna atan chiah a company a leisak lo avanga a chhuan thu Vivian chuan a hrilh ve bawk a ni. Rei vak lo hnuah chuan tho uaih uaiin kei pawh hi ka kal tawh mai ange tiin kal mai a tum ta. Edward chuan a hlawh tur te chu pein a business card a pe bawk a. Mamawh eng pawh i nei phut a nih chuan min rawn hrilh hreh hauh lo ang che a ti bawk a ni. Kar khat chhung vel zing tuk zana a hrawn a hmeichhe ngainat leh tihlim em em thintu Vivian-i a kal ta daih mai tur chu Edward chuan a ngaingam leh chiah si lo. A tih ngaihna hre lo chuan zan khat chiah chu ka bulah hun hmang leh la. Mahse pawisa ka pek dawn vang che ni tawh lovin i duh ve vang chauhin ni thung se a ti a. Mahse chu a sawmna chu Vivian chuan hnarsakin a kalsan ta ni. Hotel lobby lamah pawh Barney chuan Vivian-i tan motor changkang tak lo buatsaih sakin a chenna apartment thleng chu motor chuan a thlah ta ni. A apartment lamah pawh Vivian-i chuan a thuamhnaw te chu siam mawlh mawlhin A hnathawh thin. Nawhchi zawrh chu kumkhua atan bansan vang vanga San Francisco lama lehkha zir zawm leh chu a tum a ni. A thiannu hnenah chuan a pawisa khawl sa tlema zawng te chu pe ve in a ni pawh a hlim hle. Lehlamah Edward pawh hotel atanga lo inla chhuak ve mekin New York lam pan leh tura airport a kal a tum a ni. A kal dawn chiah chuan Barney chuan a chenna in thlenga Vivian-i an thlah thu chu a hrilh zeuh a. Chu veleh Edward chu a inngaihtuah buai nasa kher mai. Airport lam pana a tlan mek lai chuan a ruahmanna a thlak leh thut. Dawrah kalin pangpar a lei a, Vivian-i in lam panin a kal ta vuah vuah mai. Sakawr var aiah motor var atanga chhukin Vivian-i awmna inchung sangah chuan leihlawn hmanga lawn chhoin induh tawn takin an infawp ta ngawih ngawih a ni. Tichuan a tawp a tawpah chuan hun rei tak hnuah Vivian-i naupan lai duhthusam pawh tihhlawhtlin saka awmin a lal fapa hausa leh hmeltha tak chuan a tan mekna hmun hrehawm tak atang chuan a rawn la chhuak dawn ta a ni. Awle, engpawh ni se tun chum atan chuan khati chin kha ni leh rih mai sela. Video tawp thlenga min lo thlir sak avangin kan lawm leh tak zet a. Video dang a lo chhuah leh hma chuan Tlangau channel lo thlir thin tu zawng zawng te inzavaiin ni hman nuam, mangtha, muttui leh vek ule.